Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek ule. July ni khat 2024 a ni a, Mizoram thu thar, Manipur thu thar, Myanmar thu thar te leh khawvel ram hrang hrang thu thar te kan ngaithla dawn a, Mizoram thu tharin bul tan teh ang. Thuampui Local Council chuan thuchhuah siamin Lalrinmawia kum 34, Pi Lalsangzuali Arm Veng South fapa thihna chu pawi an tih thu te, mitthi chhung leh a awmna veng mipui an tawrhpui thu an tarlang. Thuampui Local Council chuan hetianga nunrawng leh rawva taka tualthahna thlengah hian kan khawtlang kan inhnamhnawih lo tih Zoram mipui kan hriattir a, tun hnuah hetiang thil duhawm lo tak hi kan khawtlangah thleng nawn tawh lo se kan duh takzet an ti a, Thuneituten pawikhawihtu a rang theih ang berin man ngei se an duh takzet thu pawh Thuampui Local Council chuan an tarlang a ni. Lalrinmawia kum 34, son of Lalsangzuali, Armveng South tualthihna chungchangah Police te chuan mi pakhat man an nei tawh a. Lalrinmawia thihna thubuai chhuitu Bawngkawn Police chuan mi pakhat an man tawh a hriat theih chinah court remtihnain thu zawhfiah atan an la kawl a. Tualthattu a ni ngei tih finfiahna engmah a la awm lo thung a, hei vang hian a hming leh address vel tarlan a rem lo a ni. Larinmawia hi sawi tawh angin ni 27 thlaruk 2024 khan mi kut tuar nia rinhlelin a thi a, thil thlen dan tak erawh hriat chian a la ni lo. Arm Veng South atanga kan thudawn danin Lalrinmawia nupui hian a chhungte Thuampuia dawnfawh zuar a pui thin a, ni 26 thlaruk 2024 zan dar 12 vel khan a nupui lam turin a kal a, chu chu Thuampuia hliam a tuar ta a. Greenwood Hospital thlenpui a nih hnuah a hliam tuar lovin a thi zui ta a, a thih hun nia hriat hi zing dar hnih leh chanve leh dar thum leh chanve inkar vel a ni. Larinmawia nghawngah hian chem a vihna hnu hma ni awm tak a awm a, chem a vihna a ni ngei tih erawh finfiahna chiang tak a awm lo. Postmortem result atanga hriat theih a ni dawn chauh a, Larinmawia ruang hi postmortem a nih hnuah vui liam a ni tawh a. He thil thlengah hian police te chuan suo motor-in thubuai an ziak lut a, thu zawhfiah pawh an nei tawh a. Postmortem result atanga hnuchhui zel dan tur a chiang leh zual thei tura beisei a ni. Hetih lai hian social media ah dar 12 velah Thuampuia a nu lam turin a phei a, Thuampui penga tleirawl ho thukhawmin an lo ti buai a, an sawi sak rawn a, unconscious in a awm a, accident anga lantir tumin scooty in an chil chhunzawm leh tia thu darh te pawh a awm bawk a, thu chiang tak erawh hriat theih a ni lo a ni. Zirtawpnia CBI case a thiam loh chantir te hremna puan a ni ta a. He thubuai hi November 26 leh October 27 chhungin hetih hun laia State Bank of India, Mission Veng Branch Aizawla Branch Manager ni thin Pu Lalkhawma Guite leh a thurualpui Sacred Heart Society neitu Pu Gary T Haukip te, Mizoram Rural Development Society Aizawla Chairman Pu Kela Remtluanga te, Sacred Heart Society-a thawk Pi Rosangkimi Ralte te leh Upliftment of Backward Women Self Help Group-a Chairman Pi Thantluangi te chu Self Help Group hrang hranga loan pek chhuah leh chuta tanga sum pai lo ei rua puhna a ni a. He thubuaiah hian court hian ni 28 thlaruk 2024 khan SBI Mission Veng Branch-a Manager ni thin Pu Lalkhawma Guite leh a thurualpui Sacred Heart Society neitu Pu Gary T Haukip te chu Section 120B R/W 420, 468, 471 IPC leh Section 30 Clause 2 R/W 13 Clause 1 Clause D of the PC Act 1988 angin thiam loh a chantir tawh a. Court hian anni pahnih hi kum li chhung ve ve lung intang tur leh Chengnuai sawm ve ve chawi turin a hrem a, an pawisa chawi tur hi an pe thei lo a nih chuan kum hnih dang lung intangin an tlak thei dawn a ni. Nizan lamah khan kan tarlang tawh a, nimin zing daruk vel khan Thoubal District leh Imphal West District Mutum Phiboa Imphal River lei chu truck-in a zawh laiin a chim a, driver-in driver-in a thih phah a ni. Truck hian thing tuah tur a phur a, mi pali truck ah hian chuangin midang pathum te chu an hleuh chhuak thei a. Driver MD Barzau kum 45, Mayang Imphal Bengun Yangbi Imphal West a mi chu truck chhungah hian hleuh chhuak ve thei lovin a tang a, a thi ta nia sawi a ni. He lei hi an dawh zawh atanga thlanga hnu lekah heti hian a chim ta mai a, Manipur Minister, Municipal Administration, Housing and Urban Development, Y Khemchand chuan helai hmun hi tlawhin thil fel lo awm te chhui chhuah a, a mawhphurtute chu hrem an nih tur thu a sawi a ni. Manipur chhunga Meitei leh Kuki Zo hnamte inkara buaina chin fel a nih theih nan Kuki Hills-a Administration Kangpokpi District chuan Union Home Minister Amit Shah hnenah ngenna an theh lut a, ngenna an thlen zingah hian Police thuneihna chin then hran dan tih danglam leh hming thlak an duh tih an tarlang tel a ni. Kuki hotuten ngenna an siam chhan hi Imphal lama thuneituten Police thuneihna chin a ruka an siam danglam thin vang a ni a. Imphal East, Imphal West, Thoubal leh Bishnupur District huam chhung chu zauh niin Kangpokpia tribal khaw hrang hrang chu heng district huam chhungah hian rin luh a ni. Manipur Home Department-in hetiang hian kum 2011 atang khan hma a la tan a, Kuki hnamte chuan hei hi an hrethiam lo hle niin an tarlang. Hetianga chetna hian Meitei tamna district-a Kuki tlemte awmte chungah rahbeh nia inhriatna a tuh tih tarlan a ni bawk. Manipur-a buai hnu khan Meitei tamna district-a Kuki chengte chuan an tuar na hle a, mi Singli 10,000 425 chuangin in leh lo an chhuahsan bakah mi 186 an thi a. Hetiang thil la thlen chhan hi District thuneituten venhim nan kalpui that tawk lo vang niin District thuneitute hian India danpui Article 371 C a inziak Tribal dikna leh zalenna humhim sak tura tih chu an zawm tha tawk lo tia tarlan a ni bawk. Amit Shah hnena Kuki hruaituten petition an theh luah hian Hill District thuneihna hnuaia awm thin Valley District-a dah ni ta, Leitan Pokpi, Yangan Pokpi, Mapho leh Keithel Manbi te chu tarlan niin heng hi siam tha turin Amit Shah chu an ngen a ni. Vawiin July ni khat 2024 atangin India ram pumah pawikhawih-tute hremna dan thar pathum hman tan a ni ta a. Administrative Training Institute, ATI, ah June ni 24 2024 atang khan dan thar pathumte chungchang zirhona, Orientation Programme for New Criminal Law, buatsaih niin June ni 29 inrinni khan khar a ni. Zirhona hi Judicial Academy, Assam Gauhati High Court leh Law and Judicial Department-in dan hmanga roreltu Mizoram Judicial Service Officer te leh Sorkar Ukil, Public Prosecutor te tan an buatsaih a ni a. MJS Officer 48 leh Public Prosecutor 50 an tel a ni. Kharna inkhawmah hian Judicial Academy and NE JOTI Director Justice, Retired, Mir Alfaz Ali chuan dan tha tak awm mah se a kenkawhtute kutah thui tak a inngah thu a sawi a. Harsatna leh daltu karah pawh theihtawp chhuah a dan kenkawh tumna rilru pu turin training-a tel te hi a chah a ni. Chief Secretary Doctor Renu Sharma pawhin thu sawiin dan tharte Mizoramah hman a nih theihna tura hmalakna hrang hrang awm tawh te tarlang a, misual leh dan bawhchhia te hremna dan thar, Major Criminal Law thar te chu Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNSS, leh Bharatiya Sakshya Adhiniyam, BSA, te a ni a. BNS hian Indian Penal Code 1860 a thlak dawn a, BNSS hian Code of Criminal Procedure 1973 thlakin BSA in Indian Evidence Act 1872 a thlak ang. BNS ah hian bung section 358 a awm a, a thlak tak IPC ah section bung 111 a awm a, dan bawhchhiat theihna chi 20 dah belh a ni a. Lung in tan theihna pawh 33 ah tihpun a ni. Vantlang hnathawk, Community Service, ah inhrem theihna tur dan bawhchhiatna, chi ruk leh hrem ngei ngei ngaihna chi 23 dah belh a ni. BNSS ah bung 131 a awm a. A hnuaia Police in mi a kawl theih chhung chu dan bawhchhiat a zirin ni 15 atangin ni 90 ah tihpun a ni a. BNSS in a thlak tak CrPC ah bung 484 a awm thung a ni. Mizoram Police chuan Criminal Law thar hnuaiah BNS hnuaiah First Information Report, FIR, an dawn hmasak ber chu Champhai Police Station ah a nih thu vawiin khan DGP Anik Shukla chuan a puang a. Champhai Police Station a FIR lut hi ruk ruk case niin T Lalkhawngaih, daughter of. Keichungnunga Bethel Veng Champhai chuan an thirchhia leh thil dang an dahkhawmna kudam atangin dar quintal khat leh point nga chuang cheng nuai khat sing khat sangkaw man chu ruk chhuah a nih thu FIR ah hian a ziak a ni. Ti Lalkhawngaih Daughter of Keichungnunga hian June ni 30 2024 khan Thuin Police hnenah hian a thil bo thu hi hriat tir a, mahse FIR hi ziakin a awm loh avangin vawiin chawhma dar sawm leh a chanve khan ziah luh niin a FIR number hi Champhai PS case number 141 oblique 24 ni khat thla sarih 2024 under section 331 clause 4 oblique 305 BNS 2023 a ni. Myanmar lam thu thar ngaithla ang. June ni 25 a intan San Hmar inkahna chu TNLA chuan Operation 1027 Part 2 an vuah a, NUG chuan San Mam San leh MDY Operation a vuah a ni. MOD Minister U Yi Mon-in Phai ram indo kan tan thuai dawn e tih kha tunah hian an tan ta niin U Than Soe Nang chuan a sawi a. Phai ram operation chu indo tawp kharna a ni ang tih U Yi Mon chuan a sawi bawk a. Kum thar thuchahah NUG chuan 2024 hi indo hnehna puan kumah a puang a, thlaruk chauh hun a awm tawh a, eng tak ang ang maw? Hmabak chu ko tak a la ni a, sipai thlawptu lam chuan sac hi chak zawkin an la hre ve tlat bawk a, a ram leilung zawnga teh chuan zaah 67 chu revolutionist kutah a awm tawh tih hi an puan dan a ni a, population hmun thuma thena hmun hnih erawh chu sac awp rama cheng an la ni thung a ni. Revolutionist kuta khawpui, town leh sub-town awm hi 60 a chuang tawh a, mahse state capital leh division capital te erawh sac kutah a la awm vek thung a ni. Central Ianglai Association, CYLA, in Myanmar lama phurh luh tur petrol leh diesel phur te chu chhun zan zawmin a la dang chhunzawm zel a, Thulakna in a tarlan danin Aizawl Lunglei leh Hnahthial atanga Lawngtlai District kaltlanga Myanmar lama diesel leh petrol phurh luh tum te dang turin Police bakah YLA ten chhun zan zawmin hmun hrang hrangah duty an insiam a, Lawngtlai khawpuia filling station pali te bakah Sangau leh Bungtlang South filling station te atanga Myanmar lama petrol leh diesel phurh luh khap a ni bawk. Central YLA chuan Myanmar lama bungrua A bik takin petrol leh diesel phurh luh hi tiam chin awm lova an khap thu an chhuah tawh a, a hlawma petrol leh diesel tam tham tak taka phurh chhuah a nih avang hian mipui mimir leh Lawngtlai District-a hmasawnna hnathawktu company leh contractor ten harsatna an tawh phah nasa hle nia sawi a ni a. Hei bakah hian Myanmar-a mipui rorelna din tura Chin pawl indin te chu Arakan hel pawl ten an rap betin an kap thin a, ti tawh lo tura an tih hnu pawhin an sim duh chuang lo a ni, an ti. Military Council Major telin sipai 53 te chu TNLA hnenah silai tungin an inpe tih TNLA te chuan an sawi a, Shan State hmar lam Nongchu, Chauhme, Tibaw, Mukaw leh Mumeih Township-ah Tank 27 Operation ten a tum hnih nan June ni 25 atangin June ni 29 thleng khan ninga chhung an inbeihnaah Military Council Major telin sipai 53 te chu an silai tungin TNLA hnenah an inpe a ni. Military Council Major pakhat telin Captain pali, Police Inspector pakhat, Sergeant paruk, Police Sergeant Traffic Control lam pakhat, Corporal pakhat, Lance Corporal pakua, Police Constable pakhat leh sipai 19 leh Battalion a mi 53 te hi TNLA kutah hian an inpe a ni. June ni 26 ah pawh khan Nungchu khua Kangaw sipai camp leh sipai camp danga ralthuam 50 chuang an laksak a, Military Council sipai 17 te chu TNLA hnenah an inpe bawk a ni. Chin State chhim lam Matupi khuaa Myanmar sipai camp hmunpui ber chu June ni 29 khan an la fel tih Chin Brotherhood chuan an thuchhuah an tarlang a. Chin Brotherhood ten an operation neihna Matupi khua an beihnaah Military Council Light Infantry Battalion, LIB, 304 chu June ni 17 khan an la a, ni hnih hnu June ni 29 khan Military Strategy Hill leh Infantry Battalion, IB, 140 laksak lehin thenfai hna an thawh thu June ni 29 khan Chin Brotherhood ten an thuchhuah an tarlang. Kum 2024 hian Chin State-a Military Council te camp thenfai beihpui chu an ruahman lawk angin Chin Brotherhood Operation te tangrual pawl AA, EO, Army, AA, Defence Force, YDF, bakah tangrual pawl hrang hrang ten June ni kua atang khan Matupi khua a Military Council camp chu an bei tan a ni. Chin Brotherhood Operation a ram tana nunna chan martar te, taksa peng hloh te, sipai leh officer commander te an huaisenna ah zahna chibai an buk a. Chin State a Military Council camp la bang te laksak leh a bei ho turin Chin Brotherhood te chuan an sawm a ni. Ram dang thu thar ngaihthlak chhunzawm ang. Russia chuan Ukraine khawchhak lam chu inrinni khan van lam atanga beiin mi sawmpahnihin nunna an chan a. Russia hian tun hnaiah van lam atanga Ukraine a beihna hi ngawrh leh zualin a kalpui a ni. Russia sipaite hian Ukraine rama hmasawnna ruhrel leh eng pek chhuahna hmunte chu an bitum thin a. Hetianga an tih chhan chu Ukraine chakna tihnep an tum vang a ni. Russia-in inrinnia a beihna avang hian Vilnius khuaah mi pasarih an thi a, Dnipro-ah mi pakhat a thi bawk a. Bakah hian hliam 20 chuang an awm nia tarlan a ni bawk. Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan Dnipro beihna chu Ukraine thian tha ramte chuan air defence system tha zawk an mamawh zia hriattirtu ni se a duh thu a sawi a ni. Ukraine Air Force chuan inrinni khan Russian drone sawm an kap thla tih an puang a, Russia hian drone leh missile hmanga a beih thin avang hian air defence system tha zawk mamawhna sang hle a ni. Russia in min beihna hi khawvel ram dang tangrual chauhin an ti tawp thei a ni, Zelensky chuan a ti bawk a. Russia hian darkar 24 chhungin mihring tamna lai hmun 13 chuang a bei hman nia tarlan a ni bawk. Ukraine hian Russia hi drone leh thil dang hmangin an bei ve reng bawk a, kar hmasa kar tawp lam khan ramria Russia lam khaw thenkhat chu drone hmangin a bei a ni. Russia leh Ukraine ramria khaw pakhat Gorodishchi chu drone hmanga beih niin mi panga an thi niin Russia thuneitute chuan inrinni khan an tarlang. Kursk Region Governor Alexei Smirnov chuan Thi zingah hian naupang pahnih an tel a ti a, Russian Defence Ministry chuan Ukraine drone paruk Tver, Bryansk leh Belgorod-ah te an kap thla tih a puang ve bawk a ni. United States, Japan leh South Korea chuan Jeju thliar karah ni thum awh sipai intuai hriamna hun an hmang a, he drill hi Freedom Itch tia vuahin ni thum a awh a, inrinni liam ta khan an zo a ni. An drill neih hi North Korea chuan a ngaimawh nghal hle mai a, South Korea Joint Chief of Staff chuan an intuai hriamna hun hman chu ram pathum ten Indo-Pacific-a remna leh muanna awm tura an duhna lantirtu a ni tiin hemi bakah hian Korean Peninsula-ah pawh remna awm tura an duh thu a sawi. Freedom Itch-ah hian ballistic missile defense, air defense, submarine do let dan leh cyber war laka inven dan zir ho a ni a. Hetiang intuaihriamna hun hi kum tin neih an tum a ni. North Korea chuan ram pathum te hi Asian NATO tia ko elin an thil tih hian rah tha lo zawk a chhuah thei tih Nimin khan an tarlang a, North Korea Foreign Ministry chuan hetiang intuaihriamna hun an hmang hi an ram vauna angah an ngai tih sawiin an dem takzet niin an sawi. North Korea chuan US leh a thurualpuite chet dan chu an thlithlai reng tih an sawi bawk a, an ram himna vawng him turin hma an la zel dawn tih an sawi a, mahse eng angin nge hma an lak dawn tih erawh an sawi lang lo. Korea ram pahnihte hi tun hnaiah an inkar a tha lo hle a, balloon hmanga bawlhhlawh an inthawn thin bakah aurinna hmangin thuchah an inpuan khum thin bawk a ni. Human Rights Watch, HRW, chuan thuchhuah siamin Kenya sorkar inchhiah tihpun a tumna duh loh vanga nawrh huaihawtna thi chu mi 30 chuang an ni tih an tarlang. HRW chuan Kenyan Security Force te chuan lungawi lo pungkhawm te chu thawhleh ni khan an kap tih tarlangin mipui hlauva tlanchhia te pawh an zuah lo a ni an ti. Mita hmutu damdawi in leh Nairobi-a mitthi zat chhinchhiahna hmun atanga an chhut danin thi zat hi 30 an kai ngei niin an sawi. Kenya National Commission of Human Rights chuan nawrh huaihawt zinga thi hi mi 22 niin hliam 300 an awm niin an tarlang ve thung a. HRW Associate Africa Director Otsieno. Namayan chuan Kenya leh khawvel danah mipui pungkhawm lam hawia silai hmeh puah hi dan bawhchhiatna a nih thu leh mipuite tlanchhe lai kah chu pawm theih a nih loh thu a sawi a ni. Namoya chuan Kenya sorkar chuan a police te chu ralmuang taka nawrh huaihawttute chu venghim tura hrilh zawk tura duh thu sawiin hetiang thil dik lo ti thin an him zel hi hriatthiam harsa tih thu a sawi a. Thawhlehnia thil thleng hi Kenya rorelna in chuan chhiah tihpunna tur bil lut a pawm vang niin mipui lamin hei hi an hriat hnuah Parliament hung chhungah luh tumin Police leh mipui lam hi an innawr buai ta a, Kenya President William Ruto chuan mipuiten an duh loh vangin bill hi a pawm ta lo a ni. Kenya ram hian leiba a ngah avangin International Monetary Fund, IMF, chuan a ram sum dinhmun siam tha turin Kenya sorkar chu an nawr a, hetiang an ti a nih chuan pawisa tam zawk an puk belh thei dawn niin IMF chuan a hrilh a. Kenya sorkar hian chhiah tihpun hmangin a leiba thenkhat rulh a tum bakah ram dang atanga sum puk tih tlem a tum a ni. Mahse mipui lam nawrna a nasat em avangin chhiah tihpun tumna hi sut niin bill hi President chuan a pawmpui ta lo a ni. US President Joe Biden chuan Democrat donor te chu Presidential election ah Donald Trump a hneh theih ngei tur thu a hrilh a. Presidential debate hmasa berah a chet chhiat em avangin Biden laka rinna hlauhna a nasa hle nia sawi a ni thung a ni. Kum 81 a upa Biden-a chuan New York leh New Jersey-a fundraising event-a thusawina a neih ah CNN huaihawta presidential debate-a a performance chungchang a sawi a. Biden-a chuan, Ka tan zan tha a ni hauh lo va, Trump tan pawh a tha chuang lo tia sawiin, He inthlanah hian ka chak tawn tih ka tiam a che u tiin a sawi. Biden-a chuan debate neih hmasak bera a chet that loh avanga hlauhthawnna awm chu a hriatthiam thu sawiin, Nasa zawkin ka bei dawn tiin a sawi bawk. New Jersey Democratic Governor Phil Murphy chuan fundraising event-ah hian Biden leh First Lady te tawiawmin a tel a, za ah sangkhatin kan thlawp tlat che tiin a sawi a ni. President thlanna neih hmaa debate hmasa berah Biden-a chu che chhe hle ngai a ni a, zawhna pawh chhang tha mumal thei lova puh niin Democrat tam tak te pawhin inthlan lo awm tura candidate chi a ni em tia zawhna an neih thu sawi a ni bawk a ni. Democratic House Speaker hlui Nancy Pelosi pawhin debate-a Biden chet dan chu ropui lo tia sawiin Communication Director hlui Kate Bedingfield pawhin duhthusam lo tak zet tiin a sawi bawk. Biden campaign team te pawhin debate-ah an beisei angin an che lo tih pawmin mahse presidential candidate tura midang ken a tum lo an ti nghal thung. Campaign chairwoman Jennifer O'Malley Dillon chuan debate hnuah internal polling-ah voters te ngaihdan engmah sawhsawn a awm lo a ti thung a. Media narrative uchuak takin poll-ah min dah hniam tum khatna tur a ni lo tiin a sawi. President hlui Barack Obama, Biden nena inthian tha tak pawhin social media kaltlangin Debate-ah chet that loh zan a awm thin tiin a sawi a, he inthlan hi mi pakhat, mi pangaite tana dam chhung beia hun hmang tawh leh mi pakhat amah chauh inngaihtuah inbeihna a ni tiin Obama chuan a sawi. Debate neih hnu lawkah Trump chuan amah thlawptute hnenah an debate-ah a chak zawk tia sawiin a campaign tana hnehna turu a ni tia sawi bawkin Biden-a chu lak tlak loh tiin a sawi a ni. Joe Biden harsatna hi a kum tam lam a ni lo tiin kum 78 a upa Trump chuan a sawi a ni. Biden performance chu politics thilah chauh lo pawh sawisel niin New York Times editorial meuh pawhin President nih leh a tum chu inthapa inchawina pawi thei tak tiin a ziak lang a, Democrat te chuan Biden hi ding chi a ni tawh lo tih an man a ngai a. A aiawh tur midang thlanna kalpui zui nghal zawk rawh se, tiin a ziak lang bawk. United State-a voter tam tak te chuan candidate pahniha debate zawh tawh hnuah rilru pek har an tih thu an sawi thung a. Democrat Lori Gregory chuan debate kha en harsa a tih thu sawiin, Hei hi em ni kan ramin a tih theih sang ber? tia a inzawh thu a sawi. Republican Crystal Meyers Barber pawhin debate chu En hahthlak a tih thu sawiin Trump a chak zawk hret a, Biden-a chu a che chhe lutuk a ti. Democrat Sana Ziolko thung chuan debate en hahthlak a nih thu sawiin chak zawk an awm lo a ti ve thung. Liberal pollster Data for Progress tena post debate poll an lakah 62%-in Trump chak zawkah an ngai a, 30% chauhin Biden chu debate a chak zawkah an ngai thung a ni. US President thlan huna Republican leh Democrat Party candidate tur debate vawi khatnaah hian Joe Biden-a'n a tihchhiat em avangin August thlaah Democratic National Convention nei hunah US First Lady hlui Michelle Obama chuan Biden a thlak mai thei. November ni nga a President thlanna tur atan hian party pahnihte hi an inpuahchah nasa tawh hle a ni. Gaza Health Ministry-in a sawi danin darkar 24 kal ta khan Palestinian 40 an thi a, mi 124 an hliam a ti. UN thupuangtu Stephane Dujarric sawi dan chuan Gaza City, Shujaiya-a Israeli ground offensive thar avangin a tlem berah mihring sing ruk in leh lo nei lo chu an vak vai a, Israel sipaiten Gaza chhim lam Al-Mawasi area an bei avangin mihring sanga vel chu in leh lo nei lovin an awm a, mi tam takin hliam an tuar a ti. Nikum October ni sarih atanga Israel leh Hamas indo avang hian a tlem berah Palestinian 37,834 an thi a, 66,858 in hliam an tuar. Israel lam pawh 1,139 thi tawh a ngaih an ni. Israel sipaite sawi danin an sipai pahnihte chu Gaza hmar lam Shujaiya-ah an thi a ni. Ni thum kal ta chhung khan West Bank lamah pawh Israel sipaite chuan search and arrest operation vawi 13 an nei tawh a, Palestinian 80 aia tam an man tawh a ni. UNRWA sawi danin nikum October thla khan Israel sipaite chuan Palestinian te chu identification card tel lova Jerusalem an luh an phal lova, June ni 22 khan mi paruk permit nei lova Jerusalem luh tum te chu Israel sipaiten an kap hliam a ni. A tawp nan Assam tuilian chungchang pu huna kawlvawm ziak hi ngaithla teh ang. Tuilian avangin Assam-ah mi 44 an thi tawh a, khaw 671 tuilianin a chim buai mek a ni. Tun ruah sur mekin tuilian a thlen avang hian Assam-ah chuan mi 44 an thi tawh a, khaw 671 vel chu tuilian hian a ti buai a, mihring nuai hnih sing ruk sang hnih vel chu tuilian thlipui rawn thawk leh leimin hian a ti buai mek a ni. Vawiin thawhtan ni hian Prime Minister Narendra Modi chuan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chu telephone a biain tuilen dan dinhmun te zawt a, Central sorkar chu tanpuina turin a inhawn reng thu a hrilh a ni. Chawl lova ruah sur avang hian Assam-a district tam zawk chu tuilian hian a ti buai hle a, Assam lui lian panga te chu tuilian hlauhawm chhinchhiahna pelin tui a tam vek a, Brahmaputra pawh lian nasa hle a ni. Union Minister of Sport, Shipping and Waterway Sarbananda Sonowal-a pawhin tuilen dan chungchang hi Assam Chief Minister-in phone-in a sawipui a, tuilian tuar nasa zual district Dibrugarh, Tinsukia leh Assam chhung hmun hrang hrang dinhmun an sawi dun a. Sonowal hian Sarma chu tuilian vanga chhiat tawkte tanpui an nih theihna turin an dinhmun hrilh thuai turin a ngen nghal bawk a ni. Assam State Disaster Management Authority sawi dan chuan tun tuma tuilian hian mi nuai hnih sing ruk sang hnih velin an tuar a, tuilian, thlipui leh leimin avangin mi 44 kumin chhung hian an thi tawh a ni. Tuilian hi khaw 671-in an tuar a, chu chu Revenue Circle 36 huam chhung a ni. Chhanchhuah hna hi NDRF, SDRF te bakah Tualchhung thuneitu lamin an thawk mek a ni. IMD in khawm dan tur a hrilh lawk dan chuan ni hnih chhung ruah tam tham tak Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya bakah Haryana lam huam chhung West Bengal leh Sikkim ah sur turin an ngai a ni.